Helai zawn ah hianin rickshaw a tlan liam a, driver a hi damdawi in an phur phei a, hei helai kawng chhak atang khian a rawn tlan liam a, hei heti lai hian a rawn insawh thla in hei a bungrua vel pawh awm nual a, a chhe hneh khawp mai a, helaiah hian. Helai zawnah tak hianin amah bawk khupin lo awm a, tichuanin a rickshaw erawh chu khutah kawrah khuan tikhuan a lum tha tel a, rickshaw pawh a che hneh khawp mai a, tunah hianin. Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi October ni 11 kum 2022 thawh leh ni a ni e. Hun tha leh hun duhawm tak hmang theuh turin duhsakna ka hlan a che u. Khawngaih takin video thlirtu ten like leh share te min pe leh hram turin in mi duhsakna thinlung takin ka dil a ni e. Awle ngaithlatute tunah hianin Aizawl Falkland Local Council member Pu Saisangpuia Sailo Pu Sena kan be mek a ni. A hmasain Pu Sena hun tha tak mai min lo siam a, ka lawm hle mai chibai le. Kei pawh ka lawm e chibai le. Awle. Aw Pu Sen, hei social media ah te a rawn lang a, Nimin tlai lampang chawhnu lamah khanin khatilai Falkland ah khan lirthei che sualna vanduaina rapthlak tak mai kha a thleng a. Tah khanin Local Council member te in nihna ang ten in hriat ve leh hmanhmawh takin in han kal a, a buaipuitu zingah khan i tel niin kan hre bawk a. Kha vanduaina thlen dan te tin in han buaipui dan leh a thlenna hmun te a sawilan remchang ang ang in tih te khawngaih takin min han hrilh dawn em miang le? Ni e, kan han hriat rual khan kan Local Council Treasurer Pu Lalnunthara leh kan Vice Pres aw kan Vice President zawk a nih chu ni Pu Lal Tlangval Lalhmingtluanga chu nen chuanin kan tlan thla nghal a, chuan khatia kan han tlan thla kha khulai a chet sualna bawr vela hnathawk vai ho khanin an lo zawn chho tawh a, tin Mizo pakhat vai hnathawk chhawrtu a ni mai ang chu hming kha ka hre chiah lo a, chuan an lo bawihsawm a, an lo buaipui a. Khatiang han buaipui lal lak kan han hmuh khanin a engpawh ni se a rang lama i damdawi in panpui a ngai dawn a nih hi kan han ti a, chuan motor kha a rawn kal mai lo va, engpawh ni se tia a che sual ber Pu Lalhmunmawia hi ka pu tunge i hming te kan han tia kan han zawt a, felfai tak khan min han chhang mai a. Chuan auto welfare ah hianin hruaitu ka ni a a ti a. Khawi vengah te ngei awm a kan ti a, kan zawh khanin Galili vengah sawn kan awm a a ti a. E a nih tak chu eng pawh ni se i tha leh vat ang. Pathian karah eng em i ti lo turah ngai ila damdawi inah kan hruai phei cheng a, chuan i chhungte pawh kan hrilh dawn a nia kan intia. Chuan Galili venga kan thiante kan hmelhriat awm ang ang kha kan han phone a, an ni pawn an lo hre nghal mai a mah pawh kha. Tah lawk khan maw Pu Sen, Galili veng han tih khanin hemi Falkland Galili tiin a em mi? Zembawk Galili veng. Aw aw. Aw chu chu chuanin kan han phone a, An ni pawh chuan, E, a nih tak chu a zia lo mai a, chhungte kan han hrilh vat ang em tia. Chuanin an han hrilh a, an han hrilh rual kan inbiak bawr vel khanin taxi kha rawn tlan chho awm a, taxi remchanga kha. Chuan kan han beng lut nawk nawk a, rawn lut a, chuanin Kan vengnu pakhat amah kha lo hmelhriat ve teh khan engpawh ni se kalpui tun awm bawk si lova nang lo va tlawm ngai mai ta che kan intia chuan ani khan a lo va tlawm ngai kha kha a phei tlang em ka chiang zui ta lova chu keini chu tichuanin a motor accident na lampangah teh chuanin kan zuk tlan thla ve leh nghal a a hnu hma te Kan zuk en a, rin ai takin a lo lum thui ve phian mai a. Aw. Tin, a chet sual dan a hi kan sawi mek a aw. Aw, sawi rawh. Kan hriat theih chinah a rawra a phur a ni. Kawng chu tlemin a lo chho ulh ve deuh. Khumi World Bank kawng keini na keini chuan Local Council Office kan nei khuti lai chet sualna hmun bawrah chuan Local Council Office thlang deuh chiah si kawng peng thuam a awm a. Chhuah lampangah khan tihna a ni maw? Chhuah lampangah khuan min a chho ulh ve deuh a. Kan hnung deuh khanin chu a tam lo te khu chu cement concrete in kan chhung ve a. Duhthusam pawn kan la chai hnu hman hlei thei lo a. Min a chho ulh deuh vang khuan chu chu Rawra a phur kha ih khatia an tlan chho kha a rawra phur kha a zo lo deuh niin kan hria a ni. A lan danah chuan. Chuan kha kha an break tura kha a break khan a lo zo lo leh a. Chuan a bag a an tawlh liam tha ta zawngin chu chu a thlang lampangah khuan kawng internal road la laih chawp mai mai a ni ta. Chu lai te chu a zuk insawh thleng thla a. Chuan a kawng khumi a zuk insawh thla kha kawng thlang lam kawr thleng thla lo khan amah kha lo bawk khup a an tia a hmu hmasa ber tu Zopa chu chuan in laih teh hianin a bawk khup a. A ti a. Chuan a rickshaw erawh chu kawrah a la lum tlang thla a, a rickshaw pawh rinain a chhe hneh viau mai a. A taxi aw taxi hemi chu auto welfare ho hruaitute ho te leh member te ho te kha an kalkhawm ta chak chak ta. Chuanin a hruizen te kan han haw a. A hnuh danah kha kan han zawng ta. Tichuanin kan han ri nawk nawk a. A rickshaw pawh chu min hnuk chhuak fel tawh a. Chu chu a ni deuh mai a chet sual dan tlangpuia chu. Tin, chuan khan amah kha kan han hriat leh zel dan kha chuan damdawi in atang khanin A spinal cord kha a lo sawh kawi deuh a ni awm a, chuan a ring kha a lo sawh bawk a an tia. Tin, a bengah khan kan han zawn luh pawh khan amah kha chu tlemin thi te kha rawn chhuak deuh khan ka hria a. Mahse, nia a accident a tawh khan a hnu hma eng eng nge sawh kan hre lem lo a, tawngkam kha fel fai ve ang reng avang khanin Hetiang em em thleng turah kei ka lo dah lutuk lo a. Aw. Mahse dar sarih bawr vel khan a thih tur kha min rawn hrilh leh sia thin a chhawng khawp mai a. Aw aw. Lainat awm khawp mai hei. Umm. A nih chu. Engpawh ni sela Pu Hmunmawia a van duai hle mai a. Chutih rual chuan a van pachang em aw kan tia. Inzuk hmuh a inbiakna fel fai takin a chhang a, a hnu darkar tlem te ah a nunna an chan zui mai bawk si a, a pachang tih loh rual khan in ka hre lo, ka lainat hle mai. Tichuanin Pu Sen a buaipuitu zingah khan tiang khanin an kal a, dar engzah vel bawr nge vanduaina an thlen hun hi nia an hriat deuh. Aw dar engzat vel nge ni aw, ka phone ah hianin Aw. A te ka lak a date vel kan en chhin lawk nge aw. Aw en rawh. Dar hnih leh a chanve bawr vel a nih ka ring. Aw dar hnih leh chanve vel bawr a nih chu. Awle tichuan hmanhmawh tak mai khanin Chanpui ngan awm tih hriain an tlan thlah a. Enge Pu Hmunmawia inzuk hmuh khan ih pawn lam atangin in ti mai teng ni chin khanin a then then chu insawi rual khan khatianga thih pui meuh tur hliam han tawrh ang chi ruh tliak te emaw thisen chhuak nasa lutuk tih ang reng chi kha awmin in hre ve hrim hrim em pawn lam hmuh thei atang khan. A pawn lamah chuan a awm lutuk lo. Aw. Ih enge han rinnain a hmuh kha nuam ti mai teh ang maw? Aw aw. Pawn lamah chuanin a han sawh a. Heti lai hi a na ngawt ang a, han tih tur ang chi a kha a awm lutuk lo va ni. Aw. Marawh chu a taksa kha eng nge ni kan han inkeu si se lem lo va. Aw. A kawr hak te kha A hil pial ang kha chuan an lang a. Chu kan tinzawn danah chuan a a kawng te eng eng emaw kha chu a a hnua kan han sawi leh dan te kha chuanin an ni deuh a. Aw, a nih chu a. Midang hi phur a nei lo hrim hrim tihna a ni maw? Phura bak kha. Nei lo a ni ang aw. Aw, a nih chu. Tichuanin zawhna tlem te chauh han zawh belh leh hram che ila, i kawng atang khan a lum tanna atang khan ama lo awmna hi meter engzat vel bawr nge nia in han rin zawn deuh? Fit a fit zawng chuan fit sawmriat vel chu ni pha ve mai ang a. Aw, he thlai a a nih chu a. Tichuanin eh a lirthei lampang kha in han hnuk chhuak nghal tih kha in sawi a, enge han thawm that han siam that tlak awm ang te a ni hrim hrim in in hria em? Eh nia sen ve nual chu ngaih ka ring. Chhan chu hei a kawngkhar ang te a eng eng emaw te kha a a lum thlakna lamah khanin a sawh thla hlawk hlawk hlawm a maw? Aw. A sawi nasa bei bawi ve khawp mai a tin kan zuk chhuk thlak phei chuan petrol te pawh kha a lo lik tluk tluk mai a. Hetiang te kha ni vang khanin a hma lampang hemi a dar thalang aniang chu maw? Aw. Heng te pawh kha a keh chhe vek ta. Aiin an sawhna ve riau mai a, a motor hrim hrim a pawh. Aw, a nih chu. Tichuanin Pu Hmunmawia vanduaina tawktu kha a kum zat leh an chhungkua ang te hi han sawi lan tur te i nei i hria em le aw? Ka nei thui lutuk lo a. Aw. Nei thui chu chhan chu lehlamah veng khat te kan lo ni lem lo va. Aw. Mah bikah chuan chu til tukin ka hre thui lutuk lem lo. Aw aw. A nih chu nih chu. Awle Pu Sena kha ni e kan sawi tak angin in veng chhung in area ah tikhanin lirthei auto chet sualna thlenga a hmunah rang takin in han zuang lut ve nghal var mai tanpui hna in han thawk a. Mahse mihring te hian tih theih chin tawk hi kan nei a, nunna ah hian thu kan lo nei lo em mai a, Pu Hmunmawia nunna an chan zui a pawi hle mai a, chutih rualin Mizo tak maia khawtlang hruaitute in nihna ah te in han zuang chhuak kha lawmawm a, tichuan inkawmna hun tha deuh mai Pu Sena min siam sak avangin Falkland Local Council member i chunga thinlung takin lawmthu kan sawi ni e. Kei pawh ka lawm e. Awle.